A tha lam reng reng sawi tur nei lova an pension thak thak ringawt te pawh hi a tha vak lo. Thil tha ti tur hian party mi kan infuih ang chiah hian kan officer te pawh hi kan fuih a, keimahni pawn hma kan hruai mek a ni. Zpm chuan thutlukna kan siam dan reng rengah hian inthlan leh ah mipuiin min vote lo palanga ti zawnga hlauhna avang hian thutlukna kan siam ngai lo. Kan ram tan thutlukna tha ber, kan ram kal zelna tur atana pawimawh ber, thangthar lo la awm zel turte tana pawimawh ber ang hian thuthlukna siam ila, vawinia mipuiten an la hrethiam chiah lo a nih pawn. Inthlan leh dawnah chuan mipuite an inngaihtuah harh fim ang a, a hun laia thutlukna harsa ni a lang, kan party na chhiatpui tur awm ang a lang pawh kha mipuite support kan hlawh phah ang tih hi kan rin dan a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chipai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan Police lak thar chungchang kha tih thupui hmanga Zion Lalremruata thuziak ngaihnawm tak mai leh bengvar thlak tak mai ka ngaithla ho dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. Tun hnai deuh lawk khan thian thenkhat te nen Mizoram sorkarin Police sipai Amen a nam a lak dan chungchang kan sawi ho a. Kan thian ho hi kan tam lo nang a, a tam zawk mahin tha hle a kan hriat laiin a tlem zawk lam kha chuan a tha tawk lo, puan hnuai thil a awm te kha an ti a. Mizoram Police te hi kan ram leh hnam timawitu, tun hma phei chuan India ramah pawh Police tha ber pawla hriat an ni. Assam nena Vairengtea ni 26 July 2020 chawhnu lama inkahna a thlen tum te khan an huai asin. Assam Police ho angin an tlan chhe ve lo. Sawiseltuten an selna pakhat ber nia hriat chu a latu recruiter atan Mizoram pawn lam mi hman a ni kha a ni. Mizoramah hetiang ti thei Mizoram Police tha tak tak an awm laia sum senga phai lam mi han chah chhuah daih kha tul an ti lo. Mizo leh Mizo a inzah lo thlak bawk. Mizoram Police sipai te kha Chhattisgarh state buaiah duty turin kum 26 khan an kal a. An kal hma khan CIJWS ah training an nei hmasa phawt a, CIJWS camp Lailapur ah an inkulh a. Khatia mipa rual awmkhawm ta na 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 chu zu leh thil dang te a lo awlsam bawk a, an discipline a chhia in chanchin mak pui pui an nei fo a. Zan khat phei chu an zinga mi panga vel khan buaina siamin an buai dan kha a satliah lo viau lehnghal. He thil hi khati lai khan chanchinbu ah pawh an chhuah nual a ni. Aizawl lama kan hruaitu ten he buaina hi a hmuna zu zir chiang turin min lo tih angin kan khawval upa nen thimhlimah Lailapur kan pan thla a. An camp kan han thleng thla chu gate duty te khan polite tak hian min lo dawng sawng a. An commandant awmna lam te min kawh hmuh a, commandant quarters kan panna lamah hian a then an lo inzilh a, a then an lo titi hlawm a, an boruak kha a pui ang reng viau. A nihna takah chuan an camp chhung luhna gate duty te atang khan zuno an lo dawm a, camp chhung hmun thenkhatah pawh khan khatiang hmu tur kha an awm nawk a ni. An commandant kan hmu a, rei pawh awm loin kan chhuahsan zui a, kan lainat hle a ni. Tin, training ho zingah khan ruihhloin a tihbuai ve hauh loh fel tak tak pawh an awm nual bawk. Politics kal dik loin ram a nghung chhiat pawizia te sawi pahin reiloteah kan khua kan thleng chho zui ve leh bawk a. Khami zan kha chu ngaihtuahna a kal ding hle mai. CIJWS Colonel Admin khan a hnu lawkah lengah min sawm a. India ramah khami tuma training ho ang em em a discipline chhia a la awm loh thu a sawi nghe nghe. A zahthlak duh viau. Duty lai ngeia uniform ha loa han dar bah mai te, kawng hren awrh ta mai mai te kha. A pawi ber mai chu eng ruihhlo ber nge an ruih tih hriat loh normal lo kha an awm nual a ni. A hnu lawka kan hriat danin khang police ho kha politician leh officer thil ti thei zual ten an duhsak zawng an lak te an ni. Kan thiante nau pakhat damdawi rui reng pawh kha hemi tuma training zingah khan a tel a. An hnai vai tak minister zarah tling lo pui kha a lo tling a ni. Tun hma lam khan Congress Bhavan leh Hnamrun list kha a ri ring viau zel a nih kha maw? Kan mi hriat chian physical education lama fit tak tak tling ngei inbeisei mahse tling zo ta lo te rilru kha a na thin mang e. Hetiang hi a ni kan Mizoram dinhmun kha. Hmelhriat leh sawipuitu tha nei lo tan a beidawn thlak a, beisei tur a vang tak zet zet a ni. Tun tuma police latu recruiter atan Mizoram pawn lam mi hnam dang daih kan sorkarin a hmang daih hi thil finthlak tak a ni. Mizo leh Mizo inkarah chuan ven tur a tam dawn a, politician te chauh pawh ni lo, officer ho thlengin kan khuaah hian sipai hi vawi tam tak an la tawh thin a, hengah hian a hmun nghaktu CIJWS lam khu an inrawlh khat khawp mai. Hmun dang atanga local ten an buaipui thin. Hetianga hma la ngam Chief Minister Pu Lalduhawma leh Home Department changtu Pu Kesap Danga ten an ti thain Department tan pawh thil hrisel tak a thlen ngei ang. Inthlan hmaa an intiam anga zpm kaihhruai sorkarin tun hmaa kan la hriat ngai hauh loh kalphung thar a kalpui ta nual hi a lawmawmin beisei a sang hle. Mizoram kut hnathawktute thar chhuah harsatna tam tak karah an leisak te hi a va pui em? APLM hnuaia din turin regulated market a lo lang chho ta te hian beiseina sang tak min neih tir a ni. Tun tuma police felfai fair taka lak hi duh tawk mai lovin hna dangah pawh felfai taka kalpui zel turin tan han la sauh sauh sela. Chutiang a nih loh chuan beidawnna nasa leh zualin Mizoram hi a tuam palh ang e. Aw le, khati zawng kha a ni a, a ngaihnawmin a bengvar thlak hle mai. A dawt leh atan chuan kan fel tawh dawn tih thupui hmanga The Aizawl Post editorial ina a rawn post a hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla chhunzawm ang. Land Revenue and Settlement Minister Bilal Chhanzoa chuan Revenue Department dawr har tia mipuiten an lo sawi thin chu kan fel tawh dawn tiin kan intuai thar mek a, kan officer ten hetiang tawngkam an hmang hi a ropui hle in ka hria tiin Saitual District Land Revenue and Settlement Office thar a hawnna a sawi a. Land Revenue and Settlement Department hi mipuiin dawr har tiin an sawi thin a, chu chu he department a thawk te ngeiin an nem nghet a. Kan fel tawh dawn tiin fel an tum thu mipui hriatah an puang zar leh zel bawk a. Ngawi renga fel tum ai chuan in tawng bat chunga fel tum hian rah tha zawk a chhuah ngei pawh a rinawm a ni. Land Revenue and Settlement Department a thawk te hi dawr an har han tih tawng mai chu he department a thawk te zawng zawng duang khata hlumna a nih avangin thawktu thenkhat tan chuan ngaihthlak a hreawm duh phian mai thei e. Tin, mipui lam pawhin an ngaihkhaw loh phah ang tih te pawh a hlauhawm rum rum mai. Tun hma kum sawm vel kal ta ah khan RTI hmanga information diltu pakhat chu a dilna te an han en chiang a, lo nghak rawh tiin dilna a theh luh ni la la in chhanna an pe chhuak leh nghal mai a. Kha kha RTI hmanga information dil chungchangah chuan chhanna pek chhuah rang ber a nih hial a rinawm. Khatiang kha thleng leh tawh tak maw tun hnuah hian? LRNS department hi dawr chu an har khawp mai. Land record teh fel tur a tam ve si. Pawn chhuak chi thawktu surveyor an tlem ve bawk si. Surveyor te veivahna senso tum sak inhuam an inse hmur tuau tuau chung pawhin a tih ngaihna ngang a awm lo a ni. Dawr an har a ni. Tuna decentralization kalpui an tum dan hi thil tha tak a nih a rinawm a. Empanel farm kaltlanga hma lak a nih chuan ram teh tura a kum a kum nghah ngai ang chi pawh kar loah a fel chho duak duakin a rinawm a. A nihna takah chuan surveyor te ko kal nan mipui hian sum an seng reng tho a, chuvangin thawktu tam an pawimawh a ni. LESDE nena thawhdunna te, ITI syllabus-a Land Revenue kaihhnawih a tel tur te hi unemployment sutkianna tha tak a nih a rinawm bawk. Tuna ruahman mek te hi kalpui theih a nih phawt chuan kan fel tawh dawn tih hi LRNS department chauh lo mipui tan pawh fel duakna tur a nih a rinawm. Department dangte pawh hian kan fel tawh dawn han ti ve sap sap se Mizoram hi a fel duak mai dawn a ni.